Sara tilungai zongai omleni chuan Xavier kangai dam mi lawang che kapa ang mai lo ni hi tin min kalson pui dor dora atop thlengin bungrukna ziak tu moitei boy tlung ka hoilet le sham mituinen Xavier ding nge ngul chuka ena kamitui chu luang ngal fap I traim washroom a chuan min lu puya ka tha khathil ka sei chuak su ka ti kha tu ma hriat ka du lo tin kamitui chu ka noi nok noka kadam doi chu ka ngal bok Xavier nen kanom dun lai bo khan ei ka thul lova ma se mu lo lai zelin ka ei thin thung ka holutuk khatiang khan run lui tur cheni lo rim rim an la she khopang kharu za te she po kha ati chuan kanui sak ringot poiti su cholkala a New York ka panen kalkan tuma kati chuan a mel chuin thlak ngal hlok kanu ne nanin nei le thei ka beisia in mu dunen bia kan rem tia nui sang kati chuan min phur pui ti hriat tak hian au ngal chul kanom rei deuh mai thei iueng ma lo hril mi su o hun thol man ka du ber kati chuan min hrathiam ti hriat tak hian a bungat ngata min kuwa wang bok kalom pui che inu le panin rem le thei chuan helamain chungin in ron om le theianga nuketi chu ko muchak to lutuk tina phul zui hluta kanu le pa chanchin chuan kan bo ruak po hruai peng ta dor mai hlimzet chuan class lam chu ko pan zuia hodon chuan Taylor ka nga don thu ka soya wang chuan Benedict nen chuan min en ha a min ngai to su ka thian chhar tharania ka ti chuan an buta ngata Benedict ka bike chuan an in phur chuak ngala Taylor poron lang harlo akar churon khal chuaka kalu don chi atia hian min potlet lop tuan om ti hriat takin tuemo oma hian kein tau dota shep hian he pa hi bil paniem Xavier o chu ka hrengal zat makti zet chuan ka en renga min tharo midang an la tam nen ka phun chuak sep min en thu bok ne na nuam lo tak zet baby tiro kalang ingai sak to lo ni lom ni roza chuan ron ti in ron po sona tuma aniero in min laman nget viau thlaro kanula thla tur chueng wang ron ti buai ngei ni Taylor chuan kar chung tanga ran chupa chuan atia ka kuta kai zui ngal min kalpui mai tum chu Xavier chuan ron nek thuaya kalau au ngal that Taylor po chuan ran tho chuakin nek ve ngala anin sual zui ngal buan bok Brooklyn te chuan an ron pot son hlawa Taylor chu ka buai pui wat ani ka khoisu Xavier chuan ron ti tuara ka shelo der mak ani po chu za chuan a buai pui ve mol mula Taylor chu kai thoina kara chuan kan lut zuya Xavier chuan min mel ngur reng nen ka hlau thong rutak zet Taylor chuan min tlan chu pui zui ta thuaya athik thu che ve hle mai ati chuan zalo zet in ka then saka athik wang po ni lo atlom la ni kha soi to lo teang ani chanchin ka hredu lo ka ti ta ka chuan thil dang min soi pui ta daya ke po chu ka tho huai mai kanin ko ta kan din lai chuan ka phone number min dila ka pe ve mai bok naktu ka kalo lam le thei chengem ati chuan kanui haka tipal New York ka kan kalangai do na ka chore de umai thei ka ti chuan phur mel zat hian min ena ani chuan ka local ve don cholman pa ni mai lom ati chuan kan hil tak nine kan hil ne der lo ka paron dil tur thu ala soi deuh le ngal enge mo hriat ni ti ngai na hrelo chuan ka pompui tangota in chunga chuan lutin Xavier thimin pek chu ka khoi pa newa ka thiang em le tin ka phun chuak sep bok atuk lama chuan ka pa le Taylor nen Taylor te private jet in New York kan pan dona choli chuan mun thleng min zui ve bok Taylor te ho sakzar kan zo ka tilo theilo ka pa nen ponin kom thei phian le ngal he pa hi chu tong du boka tu poinan ngai nat ngal ka ring Xavier ti lo chuan thona kan lu don chuan ka thi chu joli ka pe a yu chu min lo pek sak ro o kanom rei deuh mai theya nun thara bul tran ka du to ni ka ti chuan a bungata Taylor le ka pa chuan min lo en ve reng bok kalang ule kanuin milo ngak lel toang tin thona chuan kaluta
Taylor chuan min lo pui vat bok kha thi ka Xavier khan phel ngai mi lo turin min ti khania ma se tu na chuan mei chedang anu na alalu to a chumi ngei chuan kol to ang chu Taylor chuan mi bepa renga kanui le dar dar thin an thlo na ni boka du zong alam thein thut na vel po nuam hle bok kapa ne nanin komol mul lai chuan mi chingin Xavier bok ka ngai tu le a ama ka chuan ka hlimasin tinge tual kha tha kher le tinge karil ro hria thiam mi alo ka thoham hama ka hne na thutiam zong zong te chu ka benga harinon on ona in nei hial kan suang tu ani kha ka hriat lo lain ka mit tue luanga ka pa te mu hlau tak chuan ka hrungal mol mola tuna chuan ka ngai tu tur ani lo tin ka in fui sau sawa New York kan thlen meu chuan ka mu ta chuak viau mai zanlam ka mu tha thei bok si lo kanu chuan min lo muaka kapa ne nanin mu rual chuan nanin en wang mai kanui saka an lein ngai sak ton ti hi ka hrerenga an lo palo boka hel tu pon nga ve rengani kapa hi pamel thave takani ba ka doctor ni bok nen keima ngei po min petu hian tam view renga in lama kanin zui hoa in kan thlen chuan ka thian te pani Christy le Elena chuan lo oma kanin mu chu kan au ngal chul mai kanin ku nok nok hloma Taylor an mu chuan oi awan chelo ibel pa emni ka beng bulan ron ti sar sar chuan kalu ka thing ngal nok nok room lama chuan min potlu ta hei ele lam chanchin chu hril ro an ti chuan kanui ringota ka soilai chuan an lo au le chul thina Xavier nen kan chungchang ka soilai chuan a mel thaim ti chuan lo ngai ven le berto ka phone chu phorin kan pani thalak chu ka mua an au le ngal tur oi avan mel tha em apa boxi oi sara entin ngei bial pa ni thei ni chinami ai pu khan ka du zok apa reu Elena chuan ron ti ngal zata kanui ringot chuta kanin then thu ka sei chuan makti mel set hian min ena tinge adu mel em chahi amit menga tang hian a hriat vekalom Christy chuan ron tia kanui ringot arem lo ni ber thil dang sei tong u tin kom lo nu thil thleng vel chu ka zot le ta phur zet hian an bial pa te ne nan hun man dan te chu sein kan nui le hak hak thin room atanga kan chu meu chuan khuwa polo tlai duai to Taylor polo chevut but renga kanu le pairo anin bia po aniang an mel mu tur omlo ke chuan kan chung ku kan kim le thei hiani ka du ber chuni Taylor po ne lombok nen ka thien te pani po chuan an nelin anin kom tlanga an mi zin ang hlum boka an nui ring thei viu mai pon lama chuan chuakin New York khopui chu ka thlir wanga ka chetlat tamna ni boka Los Angeles sai chuan ka ngai na lo thei lo ma se elle po katan chuan a hlu tho a chan chu chunga ka mai ten cheng miu sialom enge po nai omreng lo lut ta che choi ang u Elena chuan ka bularon kalin ka kutaron vuana in chunga chuan min kai lut ngal dor mai nui hak hak hian ka zui ve zela choi lai chuan ka nu le pa chuan in en le zau thin ka nui lam an ti za tlerol in ngai zong ti ran ang hi ka ti ber Taylor po tlang nel boka atong bor mai boruak po ti ziom viau karni vel set New York chuan kanom to a Taylor po ni telin ka ngai na tel ma se thien ang bakin ka en thelo thung kanu le pa po tu na chuan anin komin anin ku lai ka mu le thina wang chuan ka ngai thaviau mai ka hlim tak zet bok Xavier ka ngai tuero chuan kana le thin ka thien te pani le bial pa te ba ka Taylor nen chuan tui pui kama kan lenga kan paruk chuan in fiamin kan nui le dar thin ke le Taylor chumin me bel phe tan tum le ngal kanui liam top ringot in tur mi pahoin an la a ke ni kan mu dar thung Taylor chu ko bula ron thuin in tur chumin ron pe a lom thu hril pa chuan kala ve maya kabul che ta ron thuin ka kuta vuana sara karil rui hriatiro ka ngai na tak zet che ati chuan ka ngoi ran mai nie min du ti ka hailo ma se Xavier ba ka ngai tu theilo ani mi chedang vuan to ma se ke chuan ka thei ve lo sara pom ve mai la
adu thu che soi ve em a Christine lo ti chuan sa lo tak chuan kanui ringot Taylor chuan min hnai le sawa min photum ti ka hriat chuan kanam son tawat chumi rual vek chuan kang lupa kan pia dewa chuan a leng lop mai ka warning to che tiarum takaron en tu chu Xavier ni ti ka hrengal hey tungei ni deni chuan ron tho chu paina ron tingal thata Elena chuan lo dang wat a chan chu Xavier hi melan hremia walom heta engei ron ti tin Taylor lampan mai ka tuma min potlet lopin min pungal nol ka chum ve na a enga ma ngai loin bit satang chuan min chu puya kar dum pakhat lo oma chuan min da lut ngal zat engwang helai lo kal nge ni engtin nge kom na hriat theile joli na hrilam ni yang ma se kring chi si lo a mel chu ko en renga ala dang lam lo a that ngai na la thareng ani kar kong khar chu kal te te na kor chung chu phelin ti sa chu phel zoma min hak tir ngal mol mol bok min khoi leksu tin kalo in dang ve vata ka kut chu vai hlukin min hak tir mol mola engwa kha pa nen khan helaya hian kal dun nge in ni ti khur khurin min mel run ru na ka ngoi kar ringot chan po ka tum lo kar chu khalin khoi mun nge min pan pui don la ka shehek lo hotel ko tamin din pui chuan ka kut ka kuang ku maka ina khodu min thla ngal ro tin chu ka tuma min potlet ngal dor mai akar kong khar chu hongin min pu chuak le nola hotel thokho chuan zati hriat tak hian an lo be ngal zat Xavier Samuel min da tharo ka huwa che ka ho lu che tin an hnunga ka chum dot dot renga ngai poi mo lo zatin elevator min chuan pui chuan angoi ngul ringot engwang helai ron kal ringot nge ni elevator in honrual chuan min chu puin room pakhata hian min lu puya khumlo oma chuan min ngat ngal dot orle ngal ro kama athimin pek nge choron lekwa a ka hoison ngal mak kama mo lo idu lei bial nu thar khor tir la ti nia ka kaldon tin ka tho chuaka kal le mai ka tum chumin potlet le dor chutia min pot kual reng chu lo ena po ken to lo ataksa chuan zuang nolin ka kek ngal bor bora min khoilet po tum lo hian a do top ringot keilein ka thin rim na zong zong kain thri thla ni ber reife nuwa chuan ka thla ve ta chawa ataksa tanga chuk ka tum rual chuan kamala mer chatin khuma chuan min thut puya thri min ortir le mai tum chu du loin ka pot thla a ka pai ngal mia ibial nu po kanilo idu do min thunun tumsu ka hlau hau lo chenia min thla ngal ro ka hodu isiem ibulare lo te om po ka peilo ka lu ke ti chuak idu le roza bula vakal ro min ron ti buai to su tin kau khum ton to na aning ta deuh nge atok aron ti ngal tur ka ngoi ngal mak mai ka ti pal aron ti chuan ka tal ngal nok nok idu duai vin tur kanilo shero kamit mua ron lang le to su itello po hian ka hlim ve thei tho ti chui mu chian ka ring min tharo ka ti chu tin rum thei patop chuan kamela min en reng ringot nakina chuan itello vin ka om ve thei le nem kha pa wang min kal san du te hi ni zok lo mo min hril ro ani vai chuan ka that nga lang min hriat chian to kha aron ti ta fak faka rap thak ti zet chuan kamel ngot ngot topa chutia ka en chu du lo nge thok hian ka chala ron fop wang wang min mangai ve mi lo em ni cutie tin ron phun chuak supa o chuan na ti ka hre thei kani nai hriat meu chuan nang point min kalsan le don siamo nge nang hian ka sum choi lo i jok min mangai ngai lo tiro adikem tin kamita chiang zet hian min ena amit mengrum lam lek lek ma senat mel taksia chuan ka en ve kiawa engtin nge poisa wang chawa mangai ang min chua thei ka chang thei lo ama bok chuan nui haka kalorin dan chi nang po hian min mangai lo mei chia chu sum du tak vekin ni thin lung tak hian mangai poi nei lo ani hi ati chuan ka thin rim le ngal phat isum ka kot lo ti hriang che engtin nge khati ngai soi thei jok ke chuan ni tul that lai nge ka mu po khan takani lawang te in nem ka tum fana ka thei ngil ngai reng reng lo che
eng tin nge khatiang min soi thei jok ka mangai che ka ti khadot angai ngai amo dik tak chuan mo itul that lai ngei ka mu khan kana sin ke hi min that ve ma yang ti thlengin ka ngai tua ka hlau ve tho sin ma se ka hlau viu lai che poin ka ngai tua lo thei si lo che nang chuan engma ngai tua loin roza ipoma min thei ngil ma ka ni jok kha min pu reng reng su tin ka thin rim lutuk chuka khur dot dot thei that du cheni la ka that dai tong che aron ti ve ta muka chuta thri chu en vung vungin orro aron ti le muka kalu ka thing ve le ngat aning ta deuh nge a thalom kal ta che kani nai hriat meu chuan min lo mai tok lo hle ni hi mei chedang lambik le min mai tuanga ka ngai chea kalo ring dik lo hle che ani tin khumbula glass atanga siam do kan chu chum ke bura ka au ngal that akuta tang chuan thia far ngal zoi zoi hlaulam poril ru alang theilo ka pan nai ngal roka Xavier ikut tia en sak ka tum cho kut vai son lukin ka tha chuak ro ka mamo lo che min hlau ni lom ni tuna hian chuak ngal ro ti shrok in a tho chuaka tukver lama chuan a phei ngal dai mi tui tling pa min ka en renga tinge lu lul viau mai le muang chang chuan ka pan phei le a akut chula ka ngin in sut fai fai chung chuan ka romol chuan ka hruk saka ka chem pa heu heu bok min nam son to bik loin ka chet dan chu en renga tinge min hlau chuan i kal mai lo aron ti le sup o chuan thin rim na lang to lova chu ringot po chuan min ti thlamuang song song thei a thin rim hi chuan ka hlau riau zel khumlama bok chuan hruai phein ka thut tira hetiang chuan ka kalsan theilo chelom ti sepina farsei da na ka zot ngal zata khumbul po do ko chuan ka en ngal vat la chuakin a hliama chuan damdoi chu ka hnoi mol mola ka chem pa heu heu bok ka tuam zo ka hoi chuak chumin lo en reng ti ka hriat awang chuan ngoi reng chuan ka en let ve kara chuta ron kun thutin ka hmuya chuan aron fop ngal ton to na kei po chuan ka nil thei to lo angonga chuan ku in ka lo chang let ve ngal zata adu thoina che reng reng chu zoi lo hle min choi kang namal chunga min thut tira min fo zom le ngal ka nute chumin fo preng chung chuan a tham ton to na ka tho te chu sak tral mai ka thiamang ang chuan a taksa ka chur kwal ve ruaya a thom no ka hak chumin phel saka thohak khak hian a sama chuan ka tham sak ve boka akutna ka ngai tu deu wang chuan ka chel saka analo tin min fo zom le ngal khuma chuan le thalin min bo beta kan lein fop mol mol tho akor halo sa nen kan tak sarua kang chuen nok du na kan thok chu pa ngai lo dun le bok kan dang lam chak zia chu kan in riat sak ve ve ani ka penti chana chuan min khoi kuala thohal hal hian kalo en ve bok min nui sukin hnuai lama chuan in son thla zela a chet dan chu ka en ve kar bok min khoi dan ang chu nial ka tum lo nial turin chak na ka nei hek lo ka taksa chu nom nei na tuama karum chuak chu nui suk hian du tho zual sau ka taksa chu chung lama tangin in pam ni mai hian ka hria ka taksa chu khur dot dot in sung man lo chuan ka au chuak thata thole le hian ka muwa kabula chuan ron in son chhoin ka luwa chuan ron chul ngal hliu hliawa ka mangai che ati chuan min tilung che ngal vek mit tui tling pa min ka ena om lo nalama chuan in herin ka mit tui chu luang ngal nge nge chuta min ron ku in rap to su le ka ti palani kha min kal san turang ka ngai tu khan ka thin rima ithil mui soi khan chan che lo nain ka khata sin tuma hril lo turin ka du che a chan chui nun na poina tur the ni engma hrelo angin omla ka hlata om to hau su ati chuan alama in herin ka ku a kain sut nga hlop hlop tinge ni khai pan kher ka hlau thonga sin police in reta sen manang chea engtin nge kom veang chuba kai mel ka muwa in chirna nei mi loi thatlai ka murenga min ti hlawa sin zui che ka tumpo ni lo ma se college sikal thangai lova min be tha hek lo tin ka tra chuak zualu tu ka wang chuan ka ngoya ka trap zui le fap ka hrialom min hlau turin ka du lo che ka soi kha irin ang ka ni lo ti ilaka po ka zep na sa sin i hriat chuan min kalsan ka ring tlata
mà xe min kal san ta thấu chu ni hi mà xe ka kal tir thei tlat lo che kha pa ne ni nom dun kha ka mu thei lo atu soi top lam chulung oi lo ri ri chuak shro ka thian mai lo kan in kar eng ma lo ka ti chuan ka bianga rondomin ka du chuang lo i bulami pom chu ka thik vek ati chuan ka nui se ya ke point rozai panzi ka du lo ka holutuk tin om ro kang chu karin ri ka kutman betina mita ching wanga a tho chu mu mal lo hle bok kan theng em cutie kain sum thei to lo ati chuan ka en ha mai a mai chu centron trona ain sum tum mel chu mo sheom zok ka khongai tatlat kha chen kanom dun point keima min ngai tu wangin en sum thrin ani kha keima nom na min pe kang chi hian tong ve se ka du ani min pot chawin min le thala ka chunga chuan a bok ngal run amit meng chuan min rona ka butangat ka thian ten thiang lim na hlo laia na thuan sei bok nen ka hlau thong ru riau chuta angonga kwa betlatin kamit ka chinga anatak em awang chuan ka mui ka pet fan fana top turin min duem min nor san deuin kamita mel kara kana tor chu hre thiam ani nge yang lu thing nok nokin ka bop chuan a konga ka kher beta top su ti halin ka mer vaka aron cheta ka chuan ana zualin kain sangmar vaka ka chala chuan aron fop ngal wangwang kalau chang let ve ngal zata ka taksa chu lum le tranta thol hal hian a bianga domin ka en kara ka mai lutuk che tile supina cheta a tlem chuan a zia ta deu kan zo nu chuan a oma beichialin ka mu hil ngal daya ka harle chuan a lo tlai duai to Xavier chumin ku chungin ala mu hil sak mai a mel thazet chu ka en renga amit mulbuk zet chu ka khoi sak niap niapa ruak ngal ngatin kan lamu ti ka riat chuan ka nui sak ka du thu ngein kain hlana in chir na ka nei heklo a mui chu ka khoi sak newa hemi pa hian min hmangai ani ku nget sau sawin oma chuan ka be tha sau sawa ke point ka hmangai che tina chala chuan ka fo sak le zawa mi ching chung chuan ran nui suk mai ka konga chuan ron mer chatin ka hrialom aron tia awma chuan ka chum ngal chor mu hil darzi suo ti hlaklakin ka tho chuaka ron meng duarin ka mu hil dar leine toimo in min mangai thu a soya ka chang lo thei leine a chan chu ka nuna poimo ber thu soi ni miau sia tina ron thu chuak ve a ka thom no chu ka hamol mol ka phone chu ron rive chi bok ka nu ni wang chuan rangzet hian ka la a onu ka ti rual chuan kom na min zot ngal zat Xavier nen kanom ti chuan hrethoin ka ring ka lo ho don chi tin phone chu ka da zuya nangma wang vek ka thom no bit cha ka kal san dai lom lungoi lo zet chuan ka ti chuaka ma se tailor te khan min hon sak ngei ka ring tho a mui ner noka chu mai ka tum chumin man bet le ngal min thate hovat ka ngai nia ka tia ka talpa bok ai min lo ngak lok ro min nga lo chuan kalung oi lo viawang tile kherina thom no chu hamol mula chuta almera chu hongina thom no ni ngei tur tlem te lo oma beka chuan khung molin min ron pan ngal makti zetin kalo en renga kalang le inina kom ve don ati chuan makti lutukin kamel enge soikha teulo mai kanu le painan mu chuan min tilui le char mayang kapa hi chuan kan inaron kalfo wangin hreto kanuero phone in ka hril thung a chan ponu le pa hriat lo ngai zong nei ka du lo wangani a thu lo hetai om reng hi tin kamel vaka atum ngal muk kha pa po khayom tir thawa enge kom lo bi kang kalvat mai ro tin min kaya ati sa chi ka habok nen ka zakru hle kan lulam kha chuan min put no lawang khan mi kan mutam man lova chutia kan chuak chumin lo en ha mai thlata min lo lak sak thul Mr. Samuel hei hi bial nu em ni reporter hon omang ti ngai na ka shelo Xavier te hi lo lar hle ani don hi zo na chi sang chumin zota kan mudun ti velten chualin ani karin heng hoi chuan na dang nei heklo Xavier chuan a bial nu kani thu chawa changin zo na dangero a chang du hau lo
security te pui na zara kan tlan chuak thei hramani kanin kan thlen chuan mak tele tukin ka en kanom na le zel hriamo min lo en thareng to ni don hi in chunga kanin zuilu ta kanu le pain min lo mu chuan min lo en ha mai Tyler le ka thian te pon lo om ve bok Xavier chuan na mel rum ngal hle ehe nangini mo kan fanui ron zuem ni kanui na ti chuan na bung ta kanin chung chu en kual ruai bok niusa kan lo mu chewa in lo varo pui to ve kan fanu meu po niusa chuan ron langania kanu chuan fiam thu chuan ron tia kalo ner nang mai nu hetaron om ve tuma arum tur lo hril mai ro kain thak du to tin karum lam chukapana New York kan in hialian lutuk lo nen chutia kanom khom chuan kan che priau hian ka hria ka thian te pani chuan miron zui ngal vat engtin nge ti che oi muna khana mel thale zual alien boxi chuta la lar em zui kot che Elena chuan ati ngal zata kanui top Tyler kha thik mai alom nangni po min mebel phet tum to su aron sheman sia thin rimani kha tinin bual turin kalu sana anlaron aw lang reng tho ka taksarol thum le kamal na thum chu tuilum chuan ka chi wanga ka ha dam huain ka hria Xavier min khoina ka nute vela duk thlua kanui hak alo lang ti ka hremi alo min vaman chuak te uve tin ka phun sapa kain bual zo rol chuan ba dropping kain tuam ngal vata ka chule chuan an lo om to lova kain thak ngal zunga room atanga ka pen chu rolin ka pa le Xavier Tyler te chuan lo thu thapa kanu chuan choi lo siam mol thung nu Christy ta khan hoem ni kati chuan an ho chi thuin min changa choi ka siam pui ngal vat ibil pa chu thik thu chle mai ati chuan kanui tha ringot ama sa chu fel lu tukania kati chuan ka hrialom misual tak chuan i hau lowang ma se nang pon pani son an du cheti ka hria I du zok thlang che ati chuan ka en ngal vat ka hrialom ma se nu Tyler chu ka thian ania Xavier nen ka en dan chui hrin ka ring tin thleng chu ka rem mola kan mi pa te po ron phein ka bula chuan thuin an pani chuan min kar che a choi lai te chuan an in kap fek bok nen kanu le pa chuan an en top ringot in hial reng lo khan ei mai ro ka ti hlaka choi bo ruwa kan tinuam lo zo vek don alom khati thleng khatun trumatan chuan ni le ro se o